chibay levek ule mei ni zirtop ni ani a voin chu chanchin dom lowin min deng don lo mo kan ti mek lain accident thu kan thrile atlat meya azia lo hle meya zonet jb ina atarlan danin zio company motor bolero chu voin chu hudar ni borvel khan toy puino tu dai kong thlanga atlan liama silal rem tluangtea pusilal biak enga fapa bazar veng lunglei chu amhuna thinghal toy puino tu vcp pusiram nun moyan zonet jb a hildanin zio company motor bolero hi tu hnaya truck pakhat che sualna hmun lunglei lama tanga toy puino tu thlenma kilometer ni borvela vek che sualin tu hnaya accident truck hi lak chua alani lo awangin bolero hi alo danga Tluangtea hi bolero hian trucka chilzuin arwang lak chua po harul hle ani hun engmo chen an bei hnuah voin tlai dali borvel khan arwang hi an la chuak thei ni in thudon ani toy puino tu vcp chuan zio bolero a midang pakhat chuang driver ve chu kong thlanga tangin aron wak chuak ni na soya first aid pack ani hnuah lunglei lama phur thlak ngal ani thu soin kong thlanga an tlan liam ma lok hian zunram te in thiarin heta tanga reilote an tlan chhuale hnu hian che sual ni hi thlengta ni in asoi ni zia lo hle meya poni sela khwar mithi chung te kan tur pui tak zata lalpan thlawani nom puisla tin helai mun hi soitang khanin accident lo thlen to na mun kha ani a kongte alo thato bok nen tunaya hetilai toy pui tlang dunga hianin motor accident po omnol tamaya film khur te poi film khur chozel ila fur khuate ani chhotan le dona lir thei khaltu te poina film khur taka kan lir thei te po kan khal chozel te po hi angai chhole tan don in a hriata a poni sela mithi chungte kan tor pui tak zata lalpan thlamonin ompui mol roseti hi kan tong trai puina ani